Awle, hei vawiin nia Pu Remsanga Thingsul thliah khua nen kan han inkawm leh dawn a ni a. Hemi a tawn hriat a tawn mak hi sangha zakua hmalam te sanghnih hmalam te a nia khang hun lai chuan ramhuai kan tih ang chi te hi an la tam em em mai a. Heng an thil sawi te hi dawt a tel miah lo va, comment lamah te pawh han fimkhur thei hram hram ila te kan ti a nia. Heng a thil sawi te hi thil tak tak ama tawn ngei a ni tih kha thuma hruaia ka sawi hmasa ni sela a tha nge. Eng pawh ni sela parema hmasa in chibai le. Aw chibai. Hei inkawmna hun min lo ruahman sak leh a, hei i tawn hriat te a ngaihnawm ka ti a. Han thuhma zuai duh te i nei em? A nia, ni e. I ni e i sawi ang khan sangkhat zakua hma lam te sanghnih hma lam te a nih vangin thangthar chuan an awih lo mai thei a, marawh chu a tak taka ka tawn leh ka hriat ngei lo hi chu ka rawn chhuah ngam lo va, chuvangin heng hi kan rawn sawi leh dawn chin anga tlem te hriat Ka sawi bang kha la awm a, chung chu kan chah deuh a ni. Awle awle. A ni le Sangha zakua sawmkua hma lama khami i thil rap thlak han ti khami thlahrang ramhuai hnathawh ramhuai tawn chungchang vel kha bul tan nan min han hrilh leh dawn a mi? Aw ni e. Ka tawn hi thil rap thlak lutuk a ni lo a, marawh chu ka hmuh Ni lo, benga ka hriat ram riahna ka hriat te nia, heng hi kum sangkhat zakua samsarih panga khan ka nu nen ka pa nen hian kan riak a, sarih nga kum chuan kum 14, kum 15 ka ni chho ve dawn a, tah chuan I Thingsul ram Tlangnuam ram a niang chu hmai a Sakei Bangla mual mawngah khuan lei let kan nei a, chutih hun lai chuanin a ram hi a la ngaw ang reng a, kan lei let chu kan riak a ka nu leh ka pa nen tichuanin zan khat chu zan a lo ni dawn a, lo thim Chan ta chaw kan ei kham kha ka pa hian len len kan deng ange a tia sangha te kha la tam si a tichuanin len dengin a kal ta daih mai a ka nu nen kan awm a an thim ta tihah khanin tawng thum em em mai a tu tu ngei nih hi rawn a rawn thup bul bul mai siah a kan lo hre ngai lo a a hria chuan an lo hlau lem lo a kan lo hlau em em a kan lut rawk rawk mai thlamah khanin e khan van hlauhawm a aw thum nasa mai sia kan tiah a ka nu pawh kha khur zawih zawih mai a ka pa kha awm si lo a. Kei ka la naupang bawk si a, a van mak em, a van hlauhawm em em khan tiah kha kha nakinah chuanin khatia kan lo tawm reng a kha ka pa kha lo haw ta, ka pa khan an sawi a tichuanin keimah nen kan lo sawi chutiang chuan a rawn ti kan hriat danin A thum ropui si a kan ti a, kan ti a. E, mai mai a, i mu a nih chu a rawn ti ta maw? Mu kha a lo phun bul bul thei kha a lo nia. Kan han hriat kan han hriat chuan mak hi kan han a ho hi kan han ti leh khawp mai a. Tichuanin engmah khan a hlau loin kan awm ta. A tukah a tukah khan ka pa kha in lama haw kha a ngai sia. In hlau sia in riak leh ngam ang em an ti. Eng ngam e chutiang a nih te chuan kan hre tawh alawm kan hlauh ber a. Ka nu nen khan kan ka pa chuan min haw san ta kan riak leh ta a ni. Kan riak kha zanah kan han mu. Ta kan han mu kha kan muthilh hma khan chu pawh chu mai mizial an tia mai mizial kha kan lo la hre lem lo va kan thlam chu A hnuaiah hian mihring kan kal thei a, chuan a chungah khan thlam a nia tah chuan kan riak kha ka nu kha a tikhan mai min a rawn zel che thei si lo a nguk vak enge umm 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 kha ti vak vak mai siah enge ni ka tih a mahse meichhem hi a tha an tih zauh kha ka lo hre tawh a. Umm. Thil eng nge ni ang aw, thla nge ni a, a ramhuai nge erawh chu ka hre chuang miah lo va, tah chuan ih thlam hnuaiah chuan ka chhuk thla ta, mei kan chhem ta a, ka ṭih ve ang reng deuh hlek a, mahse chhem loh kha chuan a hlauhawm, ka nu kha A na si a rum a tikhan a awm a changtu ka ni lo a awm dan a tak kha chu ka zuk hrethiam lo a ka zuk chhem ta ka zuk chhem khu lu lu a ka tia kan tih kha a rawn reh ve mai a ka nu kha tichuanin tha deuhin kan ti ti a e hrehawm lutuk ka che thei bawk si lo a ka aw ka chhuak thei bawk si lo a tia Tikhan tha deuhin kan ti ti leh mai a, tichuan kan han mu leh dawn a, kan meichhem kha a lo rem, a lo thi ta aniang chu kan lo muhil sak tawh kha a rawn ti leh ta. A ngai bawk khan ka nu bawkah khanin a khawng vek mai a, che thei der si lo tikhanin a tawng hlei thei bawk si lo a, meichhem kha ngeih tih kan hriat kha maw ka tia. Tah chuanin e khai eng emaw dawng thlek kan tih ang chi a ti ta thlek tlek mai hnuah khan ka kal thla a, engmah chu ka hmu lo, ka zuk chhem leh ta a, khatia kan chhem a lah kha chuan ka nu kha a rawn harh leh a, mang an thlak khawp mai a, tikhan a mut rei awm deuh te kha kan zawng kual a, ka mut ta tui takin kan mu a, tichuanin. Kan muhil bawrh bawrh a, chuan nakinah khanin ah zing lampangah khan ka nu kha rawn awm leh ta, kan meichhem kha lo rem leh vek tawh kha lo nia, kha kha ka zuk chhem tha leh a mang an thlak khawp a tichuanin ah ka zuk chhem khan a reh leh ta, chuan khua a var chhunzawm ta, khang te kha ah Thang tharah chuanin mai mizial han tih pawh hre lo hian tam in kan ring deuh tawh a, kan sawi thawm ang te pawh chung te chu kan sawi chhuahna ni ta sela tichuanin engtin nge an awm zel pawh an ti mai thei a tah chuan a tuk lamah chuanin ka pa kha a lo hria a, e riak duh tawh lo kan te khan haw ta daih mai a. Ka pan engmah hlauhawm loh chu meichhem kha ngeiin i ti ringawt mai sia maw? Aw. An zawh chian che kan duh laia chu maw? Aw. Khami tute nge in nih a rawn tih kha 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 nang in vaiin in hre vek ami? Aw hria e, e ka nu nen ka nu nen chauh kan ni tawh ka pa chu a haw ka tih kha maw? Aw. Chu chu a nia kan hlau dun lutuk a maw? A thum ropui zet tu tu ngei ni rawn ti mai hian kan benga a lo lan dan a nia maw? A thum nasa mai se kha kha kan hlau a, a kan kim kir i thlam ah khan a tiang kha a ramhuai pawh chu lo ni chuang lovin a niang chu. I ka pa rawn sawi fiah danah chuan a mu a nih kha mupui tiang khan a ti thin alawm a rawn tihah khan kan ta kan hlau ta lo va maw? A ram vak tur tu emaw la hre lo tan te pawh inhrilh hriat nan an that te kan ring deuh a. Nia mai mizia lah te hi chuan a ramhuai eng emaw che thei miah lo a awm hi a ni tlangpui thin a maw? Nia, an ti deuh. A mai mi, amaherawh chu ngaithla tena kan lo hriat chian loh palh takin khami aw thum bel bul in hriat kha chu mai mi zial ni loin thlam a awm zawng zawng khan in hre vek ta tiraw? Mai mi zial in a rawn zui chho ta kha nia. Nia, ramhuai hnathawh te pawh kha a ni thei a. Nia, kha kha kan hriat dan a nia, ka pa sawi dan nia kan hlau ta lo a maw? E haw rawh haw rawh, kan lo riak ngam alawm kan ti mai kha nia, mai mizia kha chu ka pa haw hnu a nia maw? Ka nu nena kan riah dun. A hlauhawm duh dawn hle mai a. Ri te an awm si lo va, ri awm miah lo va ania a buaithlak duh khawp mai. I khami a ramhuai tawn lampang kha kan han ngaithla zel dawn a mi? Ramhuai ramhuai tawn han teh chuanin kan tawng ni lovin chu 2002 kum khan Badura hi hei tuna ka thenawmpa awmpui a nia, an bawng enkawltu hetah khaw bula bawng innei an nia tah chuan a riak thin a, a lo haw lova kan zawng ta zingah khanin chumi tawn a lo thihna mak chu han sawi kha tha awm ang e aw kan ti deuh a maw? 2002 kum kha a nia, tichuan Thingsul thliah atangin kan zawng a Aichal kawn lamah kan va kal a, mi kan zawt zel a. Nimin tlai chuan rui deuhin kan hmuh kha mawle an ti a, tichuan ipte pui te kha a ka light te keng a, mahse a lo haw si lo va, kan pawng zawm dawng kan pe a, ipte pui chhar khan lo awm hlauh mai a, hei hi a ni em a ipte pui an ti a, aw ni e kha tia he khawi lamah nge in chhar an ti a. Saw lai pengah sawn Taikhang kawr pengah sawn an ti a, Taikhang kawr peng a nih chuanin umm chaw eiin haw ila, chaw ei khamah then leh rual tlem la tlang zarh lo ila i va zawng ang saw lai saw kan ti ta. A min an lo tlang khatia kan han tih kha chuan an lo hre pung ami 20 vel tlangval khan an lo hriam min rawn zui phei ta. Khalai mual kha kan han zawng thla ta, tichuan a hnu kha kan han zawng a, a hnu kha chu kan hmu ta, a piah lawkah khanin a silipar te, a light te a lo dah thlap mai a, a lum a mawn dawn leh kan te kan zawng thla zel a, tuman kan hmu lo ve kan han ti rual khanin a ruang kha. Kan thianpa te khan an lo hmu hlauh mai a maw? I puk chhungah hian puk kha awm a, a hriat theih maw? Ka e aw. E, puk chhungah khanin i a lo bawk chung khan lungpui bawhin a lo thi a, a lu a beng tih vel te kha hei ai fiar hian a lo tlan a, a mak khawp mai chu mithi kan han tih chu thing tum ui pum rual mihring chen hi lum thla ta ila chu pawh chu i kawr han tih ah khanin kawr anga lo dangtu awm teuh Tlang pawng tlang pawng te reuh te ang hian a nia, lum tlang theihna miah loh thlang ah hian puk ah hian a lo thi a ni. An hmu ta kan han kal a, kan han en a, ah chu lai tak chu i tun hma khan a hrang thin a, Taikhang kawr kan tih chu thingsul piah sawn maw chuan a nia. Motor hi panga vel tah sawn accident tawh a, thla hi an sawi an sawi thin a, marawh chu kei chuan ka hmu ve lo a, ka hre ve bawk lo a, kan ngaihtuah thin a, umm khai Bahadura thi chu eng ang pawn lum sela helaiah hian a lum thleng lo hrim, a lum thlen theih loh hrim hrim a, a thlang puk ah khan lungpui bawiin a lo muhil a lo thi a, chakkai te khan an lo ei nawk nawk a, a lo nam lek lek tawh zawk a chu pawh chu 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 khalai thla hrang kan tih ang chi i thla an hmuhna thin kawr mi pawh an lo thih nual na kha a ni tawh thin a, thingsual mite pawh an accident a, hei malpui tliaka ke kal nalh tawh lem lo te pahnih pathum chu mi pawh chuan a thi hnuhnungah pawh chuan an thi a, ka hre ve a chungte chu maw tichuanin an khalai kha. Kawng zim pawh a ni lo, kawng zau nuam deuh mai hi nia an liam leh thin a. Chu chu Bahadur-a thi hi thih kha a mak hi ka ti khawp a, 2002 kum kha nia a thih chu. Chu lai chuan tiang kha ka la hre tlat mai a. Engatinge aw 2000 hma lam chauh hianin tiang hian hmu leh eng emaw thil mak hi awm deuh thin a kan tia. Mahse 2002 kum kha lo nia a kum te dairy kan en a a mak ka ti khawp mai kha kha ramhuai hnathawh bawk a ni ah ka ngai a kei chuan maw. Tichuan. A thil mak lai vela ka sawi tur a la awm em? A thil mak han sawi tur em em pawh ka tawnah chuan ka hre tawh lem lo a. Umm. Eng emaw hei mi thusawi han sawi chhawn leh ang chi, chu chu a hrang tih ang chi duh leh an hming te kha chu thup ta ila maw? Ang ang chi te kha a sawi tur a la awm chuanin thupui danga kan han luh hmain A sawi neuh neuh hi chu kan dawng ve nasa amaherawh chu chumi khami han te han sawi vak tur hi chuan mi tawn hi chu kan lo hre chiang si lo va maw? Han sawi chhawn tur. E, in lui kalna in tawn mak vel kha. Lui kal a. Aw. E, lui kal pawh khanin kan lui kal kum kha nia a rei a, sang khat zakua hma lam a nia. Aw. Sesawng zawn dah thang a li an tih kan kal lai tak sawnin tlai dar thum vel hi a nia. E, chengkawl chhita kan kal laiin a ramhuai chet na bawk a nia chu phei chu thing kha rawn kit ta ruah ruah mai kan ral hnai te ah khan kawr leh lamah khan a tlu nghing a thing tlu dik tak ang hi ni mai tikhan a a rawn tlu leh thin a e kha van an van hlauhawm ve kan te kan lo hrethiam tawh a ramhuai a ni tih kha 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 chuan tawh a na. A mau te kha an sam che tluar tluar a tikhanin a tlu zut zut mai marawh chu i thing che kauh kauh ang ri te kha chu awm ve kha kha a tlu leh uan uan thin mai a kan hriat deuh tawh avang khanin hlauh enah kan en lutuk tawh lo a maw chu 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 lo chu ka tawn Em em pawh ka hre lo keimah tawnah chuan. Ni leh ramriana velah khanin i nu te nen tih loh ah khan ramriana eng emaw han tawn mak deuh ang kha la awm em? A ka tawn chu ni ve mai anga mahse ka hmu ve lo va ka thianpa te nen panga hi kan riak a. Aw. I Tuirini kamah khuanin kum thum thlam chawl deuh mai hi lo awm atah chuan kan riak a, a la riah tlak a. Tichuanin nam thlakah keini ka thianpa nen kan riak a, tichuan a dang chu nam a chhungah khan an riak hlawm a ni pali kha kan vain paruk kan nia chuan. Zan dar hnih velah hian ka riahpui pa chu a rawn tho hlawl mai a, enge enge ka tia, e thianpa a nei lian lutuk a nei lian lutuk a rawn ti ta mai, e heu enge ni ka va hmu ve lo ve ka tia, a a lo kal alawm tah hian nu lian lutuk. I a han sawi bawng bawng pawh a nuam chiah lo, amah kha chuan a sawi bawng bawng mai a. Chua dur huk tiat lian lutuk hei ka ka rap zawk tih vel kha a sawi a meng. Ka kuk lian tak a hmu ni maw? Nia, meng thawk nasa mai chiah a hlau a ni a niang chu meng thawk nasa tun thleng hian inhmuh chuan a la sawi a maw? I ram va chal tak hi a nia a ni chu tichuanin sa ka kah dawn chuan kha kha ka hmu ziah i mumang ang hian a ti. Aw. Khami a hmuh kha. Tunah pawh A va hian nei lian awm em em ve. A mak khawp mai, ka van nei zel kha mi ka hmuh chuan sa ka kap zel a la ti a maw? Amah pawh thingsulah hian a awm a, kan in kan la inhmu reng thin a, hei area erawh chu awmna area hi inang lo a ni mai a maw? Chu chu amah pawh nakinah la kawm dawn pawn a la kawm theih dawn a ni. A a mak a tih thu kha min hrilh a, hei silai keng ve reng hi nia a kap thei em em e, khami khami ka hmuh lian lutuk a, ka ka hmuh apiang hian a tukah ka vak a, ka hlawhtling zel ka van neihpui a ti. Chuanin Thil mak deuh mai kha thleng niin kan hria. I thianpa nula try chungchang velah khan khang vel kha hriatchian a va chak awm ve. Nia, kan inkawm bawk a han sawi zel ta ila. Ka thianpa hi amah pawh hi Tunah chuan a awm lova i nupui pariat lai hi a nei tawh a, fa hi pali vel a nei a, chuan a nihna chhan chu Assam Regiment ah hian kum nga atanga tichuanin a rawn bang a, pension ni lovin maw? Chu chu lo haw kha vai tawng a thiam bawk sia, amah hi palian lampang ve deuh hmel tha deuh hi nia a nula trai dan te kha tun hnuah khan min hrilh a, ah sam sanghnih pahnih vel bawr khanin ka hria, khang vel khan min hrilh a, ah nuih zat thlak ang reng khawp a nula trai dan ei. A mak ka ti em em chu tikhan min hrilh mawlh mawlh mai a, sawi hreh hi a nei lo a, ani kha chuan a thianpa Sunday school Sunday ni hianin kawngah kan lo thu a, kawng sirah hian nula nalh deuh deuh mai pali vel khan rawn chhuk thla a, a nula trai dan zak Lutuk a zak miah si lo, zak der thiam deuh mai te hi a nia amah chu. A nuih za miah si lo, za em em a nui thei khatiang mi mak deuh mai hi a nia. A nu a nula hneh dan kha a mak ka tia. A thil sawi dan reng reng kha a Mizo tawng hi a thiam mah mah em mawn aw ka tia. Nula lo kal nalh deuh mai an hmu kha. E kha he nu chu a va han tha e aw han tih kan tih mai ang chi kha a ni chuan e thianpa en rawh so nu saw no a dam ngawt ang an tia a kan nui dar dar a tichuanin pakhat zawk saw a that zawk saw kan tia e saw saw chu a kawng kal khel Pakhat zawk kha nalh zawk an ti a maw? Mak deuh deuh hian ti khan a sawi a. Tichuanin a tukah thawh tan nia kha nu nalh deuh a tih kha min rinpui rawh an ti a. Ka zak e a ka ti a, a ngai lo lo kal rawh ka thusawi vel i lo ngaithla dawn nia ti a. E nia mawle ka ti a, ka kal leh ta Kan va rim ta. Nu leh pa khan lo awm lo hlauh a, sitting room ah khan kan thu a, a sawi ta mai a, a thiannu keiman ka phu vang che ni miah lovin a mak lutuk ih keimah hian awm a awm tlat a, an te zak hmel em em khan. Enge nangmah awm tlat chu teh aw keimah awm tlat hi ka sawi chhuak hreh si a a ti a sawi rawh sawi rawh a ti a khai sawi i phu lo deuh mai hetiang a han Rilru awm tlat chu a hrehawm ka ti mang e a, an ti vel a, an zak dum zum vel a tikhan eng maw ti tih khan a bak kha chu han sawi zawm zel erawh chu har ta i. Engmaw tih tih kha a nei leh thei ta mai a maw? A thu hi i thiam bawk hi amah amah khan a zir bawk sia. Chuanin vawi khat chu a thiannu hmel hmel tha tih deuh a neih pakhat kan leng a, kha kan lennaah khan umm i bialnu tur a nih hi a fel em em reuh a kan ti a. Lehkha kha an thawn ta a la hman lai reih rawih khawp a chu chuanin lehkha thawn kha a kan u ang rual lehkha inthawnah chuan hmangaihna hi ka hmangaih em che a, ka hmangaihna te chu chang el a sawi bel ang a ni an lo tih thin lai khan kha kha kan lo hria a, keini keini chuan Lehkha kha ziak thiam bawk si lo a, i kan thianpa pakhat chuan kan ziah sak ta e, Rami kan hmangaih ka hmangaihna te chu changel a sawi bel ang a ni lo, ṭin mawnga al kan ra bel nghet tlat ang hi a ni tih khan kan ziah sak a, uluk deuhin kan pek a, kan Pe ve ta zauh mah. Zan hnih thum vel an liam hnu khanin a lehkha kha mi rawn pe ta zauh a ni kan han leng lehkha maw. Tichuanin he thianpa hei lehkha i dawng e. Kan piah kan hawng a, a chungah khan ka hming kha lo awm ta mai hmangaih leh duh ber tih piahah khan Eng aw khutah huan i chhiar ang ka ti kal chung khanin ka pawt thla ka hming kha ah a van hrehawm tak kha kha min ring hlel dawn chiang mai ka tia kan han chhiar ta ngatinge ka hming helai hming hi a inpawh thlak a tia aw ka lo pawt thla tal ni kha ka tia ah kan han inhre chhuak in hming a ni chiang. Lehkha i lo thawn ve ni chiang min tih ka thawn lo reng reng. Nangmah tan alawm kan tih ka tiah. Mi kha ring hlel ta em em e tumah kan leng thei ta lo a maw? Han leng leng mai la min ring hlel dawn a, ani kha a rawn thawn a kha ni leh tawh bawk si lo a. Kan len lo ah kan tlang a tun thlengin Kan in kan leng tawh ngai lo reng chu nu a ngaihzawng nu chu i silai kenga ka kawng bo pakhat ka la nei a maw? E ngaithla leh ang chu chu. A ramhuai lampang chi phei chu a ni chiah lo a. Sawtah dar dak tlangah sawnin tlak deng Aw, chhuah chhawng a nia dar dak mawng chu. Tichuanin tlang mual hi awm a, chumi chho chu kham a nia. Mual thlen hma chuan kawn a awm a, ka chhuk thla a, ka sakhi kah thin vel lai khan a nia, thlanvawng par hi ka zuk hmu va va kha, ka zuk pan a. Kawnah tak khan chhuah chhoh tum kha rin aiin a lo zuk thlang phian mai a, kan kawr kan thleng thla kha kan a lo thim ta si a tah chuan ka kal chhung kha a lo rei phian a ni, a lo hla ang reng a, a lo thim ta si a, tah han umm tah han chho ila a zan zan tlan pawh a awm maithei. Ka ti kha ka chho kha chhang hmun a lo nia, silai nen a tui te hi kan pai bawk a, kan in ak ve a, ka chho zel a, ah khamah tak mai khan ka lo kal chu niin a hmuh zau theih si lo va, a kan mang ang khawp a, kan kal chho zel a, a sang tawlh tawlh mai si, chhuk dawn ila chhuk ngam tawh bawk si lo va. Chhohna kha a chho a awih chho a, a man tur kha ka zawng chho a, silai nen ka thlan huh vek tawh mai tichuan tlang chhuah theih kha awm reng reng lo mai sia, chhuk leh chi a ni tawh bawk si la, a thim em em tawh mai sia, a ka bo rei avang khan zan a lo rei zel a tikhan kan chhuak chho a tep A eng, a tlang eng kha ka hmu ta, tlang engah khan umm ka thleng chhuak chho dawn nih hi ka ti. Chhuk dawn ila, tla ila chu khutah tlakna turah khan ka in eng eng emaw ti tih kha ka in ham chhuak chho a. Khata tang khan ania i ram pawh hi ka kal hreh tak maw? A hahthlak mai ni loin a hlauhawm chhungte hriat loin kan boral teuh khawp mai a khami ka ram kal kha ka ring ring ka la hriat reng avangin ka rawn zep tel mai mai a nih chu. Ram kal hianin entir nan hai a awm thei a, khatiang haiah khanin duh loh deuh hian a lo awm thei a, thingsulah pawh mi kan chhar zeuh zeuh a, tianga kal sual kha chuvangin an kal sual tawh loh nan uluk taka ram kan vah pawh hian kal liam puat puat lo a en mai te hi en that zel te hi a tha awm mang e aw tih te ka rilru a awm a ka rawn chah duh a ngaithlatu tam tak te maw. Pawimawh khawp mai. Pawh ni sela tun tum atan chuan kha ti chin kha han ni dawn ta sela.